Vansangtawli Episode One Ziaktu Becky Rafaren thlei. Mithi vuina hun ser an hman laiin inkuangkuah thun hian ka thu a, hmelhriat hmuh tur an vang pharh mai. Inchhungah thut luh ka peih lo avanga kal hma duh lo lui ka ni a. Kar kal ta mai khan Mizoramah ka rawn haw chauh a, ka hnathawhna hmun Assam State-a district pakhat Jorhat-ah Scientific Officer ka ni a. Biotech lamah ka awm a, kum 13 zet ka thawk ve ta. Vawiina mithi hi High School pakhata ka thawhpui hlui Dinpuia a ni a, helaia ka awm lai a ni bawk a, ka kal ve thei hlauh. Bartho Saingurpuia ka ni a, ka naupang chhe zawk zawk tawh lo hle. Kum kaw kal ta khan ka nupui Mazawnin min boral san tawh a. Rai che a thi a ni nghe nghe. Khat atang khan hmeichhe lam reng rengin ka nunah hmun an chang tawh lo va, ka hnaah insawr bingin Mizoram lam hian ka lung a len teh vak ta lo. Ka hmaa hmeichhe pathum thu te chu an inbe leh sap sap zel a, an hmel ka hmu chiang thei lo. A laia thu erawh chu ka hmuh hnua ang ka ti a, sir zawnga hmu ka nih avangin tunge tia han hriat chian a har deuh. Ka nu leh pa in min la dampui a, ka nau mipa biak nunga hovin kan inpuia an khawsa a, farnu ka nei lo. Kei ka awm lo bawk nen ka nu leh pa in Mizorama ka awm ve theih an beisei viau tawh a. Mahse ka bengkhawn lem lo chu a ni e. Vuina hun ser a zo va, thlalakna hun an hman laiin ka hma a thu te chu an ding sawn a. An zinga pakhat ka hmuh hnu ang ta taka hriat ngei mai khan min rawn en a, a mitmeng a fiah kak mai. Nia, he nu hi ka hria lawm, ka hre lutuk tlat. Ani pawhin min hria tih ka hria a, ka school naupang hlui niin a hming pawh Vansangi a ni a. Koh duh dah nan Tawli tiin a thianten fiam nan tak an hmang thin. A thiante zingah a danglam fal nalh a, ka hriat reng na ah cham lo mah se a hmel ka hmuh rualin ka hre chat mai. Min rawn melh zeuh a, a biang a sen ap ap a. Pawl sawm an zir kum khan a ler rual an ni ve tawh a, min star viau thin. A harh mai bakah a phawsawlh em em a, lehkha a thiam vei fu lehnghal. Biakna tur remchang ka melh ru ta ran mai. A hmel a tha in a khal reuh si. Ka hmuh leh hian engtin emaw tak biak chakna ka nei tlat a. Ka ngaizawng tihna a ni lo va nia, biak ve hrim hrim ka chak mai chauh a ni. Kan awmna hmunin a zir mang si lo va. An sar hlui Dinpuia thlahna an rawn kal ve tih a hriat mai a, thlan mual lama ruang zui tum miah lo kha Vansangi te kal ka hmuh avangin ka kal ve ringawt, ka va ti ho e. An thian dunin pawndum an inzawn a, an hnungah zel ka kal ve bawk a, kuang zawntute nen kan inhlat viau. A hnung lama kal kan nih avangin tlemin mi pawh an thawl deuh. Chutia ngawi renga kan kal lai chuan Tete enteh khi rul a tih rual a Vansangi ri phat chu ding meuhin ka en ta a. Eng khaw sawi set set lo hian ko pang atanga rul rawn tleng thla chu a flat su bun hlipin a vaw nawk nawk a. Insum hman lovin ka nui huk. A thiannu chuan rawn chhuk vat rawh tiin a ko a. Ruang zui ve tu hnung lama kal te chuan Vansangi chet dan chu nui tet tet chung hian an en a. A mawl ngaiin a la mawl tluang zel tih chu ka hre mai. A thiannu bula rawn thlen thlak chuan a thih loh chuan a mak ngawt ang a la ti hram. Mi in an en thup che kha thing thei lutuk tia a thiannu in a khak takah chuan a hawi kual a. Ui ni tak, ka thi der nang a, tih pahin a pawn dum sin lai chuan a lu a khuh nghal daih a, a va han nawi ngawih ngawih tak. A kum zat dik tak hre lo mah ila naupang chhia chu a ni tawh bik lo vang. Mahse hmana a zia kha a la paih then lo va, a nihna anga lang pawp pawp mi leh ler ve si, aa bawk si kan tih ang tho kha a la nih hmel. Kei ngei pawh an thian za hovin min star rawn thin a, a hun lai khan bialnu nghet Zonuni ka nei a. Vansangi phei hi chuan Zonuni kha a hmel huat titih. Mahse ka tana hnawk sakin a awm ngai lo va, ka student an nihna ah ngaihzawn tinah ka tin chhin lo a ni ber mai. Ani pawhin min ngaizawng hran lo bawk. A ri huat huat a, a thiante rualin min duh ve ni maiah ka ngai. Thlanmual atanga ka let chhoh hnuah pawh an hnungah ka kal zel a. A hma lawkah mi mitmei veng thak lovin rul a vuah a. A rul vuak kha ka hmuhpui lo na a, a lian lem lo a ni ang, a hlau lo emai. Dinpuia kuang thlan khura an thlak laiin a inhnit fap fap a, a tap leh lawi si. A va han indaih zai mai mai tak. A zia hi zep lovah chuan a common lo ve a ni. Vaneihthlak ka ti dawn nge biakna hun remchang ka hmu ta hlauh. A thiannu scooty dahna bulah ka car ka hung ve si a, kan indin hnaih hle. Ka car tiin ka sawi na a, tuna ka hawl chhuah tak hi chu ka nau ta a ni a, kei chuan Scorpio ka nei thung. Ka thawhna hmunah thingtlang khu a kal te a ngaih ve thin vang a ni pakhat. Vansang, i va nula tawh ve tih a ka biak thut chuan a ding mar awt a. Ka mitah chiang taka min enin, Ehe sir, i la thin ang e, an tiah leh tawp mai a. Nui suk chung hian ka pan hnai a, ka la thi lo chu nih hi ka lo ti ve mai. Chutah min en he haw chung hian ka star tawh miah lo che nia a ti sap a, a la nui zui. Biang sum khuar kalh khawpa a nuih tawh hi chuan thinrim a har ve riau vin ka ring. Khawi lai ah ngei awm tiin ka zawt a, a ho mai mai, kan star tawh lo che ka tih mawlh mawlh chu tih leh a thiannu bula ka la rual a. Scooty hnungah hmeichhe thutin a thu dawn emaw ka ti a, a puan bih a phelh a, kekawr bul nen a lawn hmak. Sir a ni aw a rawn ti leh a, a tan chuan an sar hlui kha ka ni ve a, ka hmingin min ko ngam lo te pawh a ni mahna. Biak zui tur an awm ta lo bawk a, car ah lutin ka tlan chhuak zui ve ta a. Vansangi hmel ka mitthla ah a cham rauh rauh. A khawsak dan enin pasal a neih ka ring lova, a tal kual vel mai mai a nih ka ring ber. A chanchin leh an chhungkaw khawsak phung hriat ka nei miah lo bawk. Thianpa Zuia te inah ka peng kawi a, zanriah ei ve turin min sawm deuh tlat a, I rawn haw ve chhunah no kan dawm duh nang chu mawle tiin ram um chan ve tling lo deuh a rawn phawrh a. Zu lam hi ka in vak lo nain in duh lo chu ka ni lo. Thiante ak rualin ka ak ve thei mai a. Jorhat-ah pawh han lem sek tum chu ka nei ve. Amaherawh chu helai vela an inthin ang hi ka in ngai lem lo va, XXX ram ang te phei hi chu ka vawi khat temna tur a ni hial ta ve ang. Kan ti nek nek a, kar lovah a neih sa kan in zo der. Chaw ei nan a la hma si a, a dang la turin kan tei chhuak dun ta a. Kei chuan an lakna hmun ka hre ve hran lo. Zuia zawkin a lo hre khiau chu niin thim dawna ruaiah kan va lam belh leh tak kha. U Bartho tia min kotu an awm avangin ka ding leh rih a. Kan zu lakna in piah kawiah tak chuan Vansangi leh a thiannu kha an lo ding a. An thawmhnaw inbel ngai reng an la inbel danah an la haw thleng lo tih a hriat reng. Min lo kotu pawh amah Vansangi tho va ni a, nui var var chung hian kan va han inhmu thei em em, zu in la ni maw a rawn ti lawng lawng a. A tawng ring ang reng bawk si, midangin an hre ve nge hre ve lo tiin ka hawi kual a, min bengkhawn an awm lem lo chuan ka hria. Zuia lam hawiin, He nau hi kan be lawk ange, motor ah lo va thu rawh ka ti a, Vansangi te dinna lamah ka phei ve nghal a. Nichinah biak thui hlau deuhin min tlansan a, tunah nel takin min koh leh a, a rui ve emaw ni zawk ni. A bul ka thlen rual rualin in la hawn ange, helaiah nge in tih tiin ka zawt a, a rang fahran hian zu kan la ve, zan inah birthday kan lawm dawn a, min lak tir a ti liam puat a, ka lo ner nawk. Khua thim dawn haw tawh rawh u ka ti hmuk a. Kan haw dawn lo, birthday na ah kan kal tlang nghal dawn a, U Bartho, min lo thlah mai la, Tetei scooty a nauin a hmang duh sia a ti leh bawrh bawrh a. A thiannu Tetei tia a sawi chu ka va melh a, nuam lo tih hmel takin a hawi sawn daih. Khawi lai hmunah nge in kal dawn, thian ka nei a, in duh chuan ka lo thlah zuai ang che u ka tih chuan Tetei zawkin, Kal ang, a zahthlak, thlah kan ngai lo va nia an lo ti sawk sawk a. Vansangi ve thungin, Ke in ka kal peih tawh lo alawm, U Bartho min lo nghak rawh, kan lo kal dawn a ti zung zung a. Chumi hnu lawkah ka car ah an thian dunin an thu lut ta a, Rexe ka pawm ran a. Zuia hnenah thil awmzia ka hrilh puat a, Vansangi te thlah tur chuan kan tlan chhuak ta. Zanriah kan ei tlai deuh dawn a nih hmel. Zui tluanga'n Vansangi a melh zuk zuk a, A hmel hi chu a tha mawle, a nun dan a ho lutuk a, ka beng bulah a rawn ti sap a. Amah a thut ve reng avangin ka chhang thui duh lo. Birthday an lawmna hmun tur inzawnah ding turin min hrilh a, ka ding ve mai. U Bartho, kan lawm lutuk, nakinah tha tharin ka star leh ang che, a la ti ham ham a. Haw har lo ula, nula zanah rei tak tak lehna tha lo ka tih chuan nui var var chung hian kan riak nghal dawn a ti awlsam leh mai. Zuian min koh tak sek avangin Vansangi hnenah fimkhur rawh, sawn i pai mai tur a nia ka ti zawi sup a. Rang fahran hian ka pai duh tak tak, pasal neih ka peih si lova a la ti zel a. Eng dang a chhang lo hian i phone rawn la teh ka ti a, min pe ve mai bawk. Ka number ka type zung zung a, keimah ka in call nghal a. Kha kha ka number a nia, riak lovin i haw duh hun hunah lo sawi la, ka thlah ang che u, ka tih chuan dar san ak chungin Aw le sir, nui chunga tiin a thiannu a kuah a, an kalsawn ta. A ni kha ka ngaihven vul chuk tur a ni lo tih ka hria. Mahse, mawlhtu awm ang maiin ka ngaihven tan der chu a ni a. Zuia hmai ka zah ru viau. A chhan pawh kan in upat hleih ve a, pathlawi lungfing chin ka nih vang a ni. Hna zahawm tak ka nei a, min hmuni khu a lo ve thei tlat. Keini pawh in lam panin kan tlan a, zan dar sarih a hnai kuar tawh. Zanriah ei hma a lem leh hlek kan tum avangin kan muang fan ta lo. Thian Pazuia nupui hi a ni khua a, an fate pahnih pawh an fel viau tawh a. Amah hian zu in zeuh zeuh ching lo phei sela chuan khita awm tawh tur an ni. Furniture workshop changtlung ve thawkhat tak a nei a, an chhungkaw ei bel ber a nih rualin an nu pawhin a phak ang tawk a thawk ve tho. Kan inhmuh lohna a rei tawh bawk a, sawi tur kan ngah dun khawp mai. Zanriah kan ei kham hnuah ka la thu khawmuang a, Vansangi chungchang a rawn sawi chhuah takah chuan ka beng a verh ru viau mai. Bartho, Vansangi nen khan in inhre tha em? tiin min zawt a. Ka student hlui a nih thu ka hrilh a. Hnaih vak lo la ka duh. Veng chung lamah khian an awm a, a phaw hawr si. MA English kha chu a zo ve a, a nu leh pa an inthen hnu hian a tal hiar lutuk a, pawisa ka neih loh bakah a awmna ngaiah a awm rei thei lo. A pa lakah a lungawi lovin a nu te khuaah a tlan a, a nu bulah a lungawi lovin a pa a bel leh a, chuti mai mai chuan a khawsa tia a sawi lai chuan ka lo ngaithla uluk viau. Pasal a nei lovem ni? tiin ka zawt khauh va. Neih pawh ka hre lo, thian chi hrang hrang a kawp kual a, mipa pawh hmeichhia pawh. Tuna kan thil lamna hmunah te khan vawi tam ka hmu thin, thukhuh pawh nei lem lo hian a han ti leh a. Vansangkimi hmel ka mitthla ah a rawn lang a, Zuia thil sawi pawh dawt a nih ka ring lem lo. A chet phung leh a tawng dan puat puat ah khan a ngaih a sam tih a hriat reng. Ka hna chungchangah kan pakai a. Ani chanchin chu kan duh tawk ta rih. Dar sawm dawnah kan veng lam panin ka inkhalh haw ve ta a, ka ngaihtuahna erawh a kal thui viau. A tleirawl lai khan ka hre chiang lutuk lo na chungin school a ka hmuh nitin bak a pawn lam nun ka hre lo. A tlai ve deuh tawh bawk nen mu tura ka inrua hman laiin ka phone a rawn ri a, Vansangi number kha a ni tih ka hre mai. Ka la save lo a, mahse ka hre tho. Ngaihno bei fahran lo hian enge ni ta ka ti hniam ruih. U Bartho, kan riak khawm leh dawn si lova, min lo hruai thei angem? Tete i a chat thla daih a rawn ti a, tawng dang ri a tam bawk si. Ka mu tawh dawn asin ka tih chuan khawngaih takin min lo hruai Lalnuna te hi tia a tawng bah nak nak lai chuan Tawli haw bik lovang lo kal teh tia mipa dang tawng ri ka hre zui zat a, phone ka off daih. A rawn call nawn leh pawhin ka pick tawh lova rang tak hian ka chhuak leh ta. In haw duh hun hunah min lo call rawh u tia ka lo hrilh ve khanglang chu a rawn bawh zui zat a. Tlan chhiat erawh ka tum bik lo. Enga tinge he nu hi ka buaipui viau le? Kha leh chen hmeichhe pakhat te pawh be lovin ka awm kum tluan a ni a. Ngaihzawng neih chu sawi loh. a ngaihven hian ka ngaihven lo a ni ber. Mahse, Vansangkimi hmel ka hmu leh dek dek a, a chanchin tha lam hriat tur awm miah lo hmeichhia ka ngaihven ru tlat hi a sai ngurpui a ziah lo hle mai. Zan rei lam a ni tawh a, khawlai a reh tan a, ka tlan muang viau lo. Zui tluangan hnaih lo tura min hrilh hmeichhia hruai turin ka kal leh poh chu a ni a, pawh phar mai mai theih mipa nih ka tum loh vei nen ka zu in hnathawh ah puh mai teh ang. Kar lovah ka thleng thla mai a, inchhung thawm a la bengchheng tha hulh hulh khawp mai. Muang chang lovin ka pen lut a, nula leh tlangval an lo awm far a, a then an lo infawp bawk a, Vansangi ka zawng a ka hmu mai lo. A tu amahin min ngaihsak lova a nihna takah chuan an rui vek zawk niin a lang. Ka phone phawrh chhuakin ka call ta a, a ring ral that. Khawiah phiang sen nge maw lo chhuah hman ni? Helaia ka kal ta leh hruai ka tum ve ringawt hi ka mawl tawh a nih ber hi, a at thlak lutuk. Chutia ka hawi kual lai chuan thlang lam balcony atang hian mipa pakhatin Vansangi a rawn kuah chhuak a. Vawiina a kawr hak kha inbel lovin tawnzau leh kekawr bul nen ke lawngin a rawn thle phei bak bak a, ka lo melh rum ul ringawt. Khawiah ngei kawr leh i puan tih pahin ka pan hnai a, min en lem lo hian ka hre lo i Lalnuna hian a hria ang a la ti zui. Lalnuna tia a sawi pa amah kuahtu chu ka melh a, a thawmhnaw dang rawn laksak la ka lo hruai haw ange ka ti zawi ruih. Tunge nih a lo ti ve khar khar a, U Barthaw a nih hi kan sar. Vansangin a lo tih takah chuan Lalnuna'n Vansangi a kuahna a thlah a, an lo chhuah dunna balcony lamah a pai nawk a, ani pawh kha sawi ngai lovin a rui tho. Rei vak lo hnuah Reksek kengin Lalnuna a rawn let a, Tawli, haw phawt la, naktukah ka lo bia ang che tih pahin rawn kuah leh a tum nghal ringawt a, ka lo dang vat. Vansangkimi meng phelh phung chu vawi khat melh rum lehin ka chhuahpui ta. Lalnuna nen khan an inrual khat velin ka ring a. A pa te rual pha tur em chu ni lo mah ila ka kum a tam ve tawh a, kha pa khan min hmai zah a nih ka ring. Ni khua lo lutuk, hmeichhe zu rui leh zu in ruih theih thil ti chi hrim hrim hi ka ngaihsan zawng an ni lova. Hmeichhe pangngai pawh eng tih thu loh. Hetiang rui kawi leh che tawp deuh ho hi chu ka hnaih tur mi an ni lo. Ka chapona hian a tei thei lo a ni ber. A hmel thata a nalh vei nen ka hmuh dan a dang hlawk ti mai teh ang. Car kawngkhar ka hawn sak a, a thu lut vei thar a. A bag pawh a hnung seat ah ka theh phei lawp a. A taksa lang huai leh a sam pheng zet te chu en pawh ka en nawn peih lo. Ka lo zuk kal ta kher kher hi ka buai lohna turah ka buai phah er zu nia. Khawi lai velah ngeinawm tiin ka zawt a, kan inah ka haw duh lo a ti sap a. Vansangkim, in thing harh la, in inawmna lai sawi rawh ka ti vin thawt. Ka dawh thei lo tan pang tawh a khawsak phung hi. U Bartho, kan inah ka haw duh lo ka tih chu ka thiante in ramri kawnah min dah mai rawh a ti ta a. In inawmna lai sawi lah tawk, dar khat a ri tawh a, nangmah vanga buai hrep tur ka ni lo ka tih leh khur khur takah chuan min rawn en a, a meng sen ram bawk a, rui chhe lutuk chu a ang lo deuh. Kan ina haw ai chuan ramri kawnah ke in ka kal mai ang, Siami te inah tiin car kawngkhar hawn tumin a che zui a, ka lock nghal hmak. Hetiang mi zia hi i neih ka lo ring ngai lo va nia, insiam that tum rawh. Kan ina hruai tur che in ka engmah i ni lo va, nang anga mualpho hlau lo leh tal mai mai mihring ka ni ve lo tiin ka tawng khum hrep a. A ngawi ngalh a, hnuai lama bih tlat. Vawiinah ka hmu ve chauh a, a hmel tha ver vawr avanga ka biak chakna kha a bo vek. An inawmna lai a sawi duh tlat si lo va, Zuia te nen veng khat an ni tih ka hria a, Vansangkimi te in han zawh leh pawh chu ka hreh ang reng. Eng pawh ni se, kawngkam a din ngawt ai chuan tiin ka tlan chhuak ta a. A seat hnung nghengin a maimit ching daih. Tihian car a awm se kan ina hruai haw ngawt chu ka tum lo. Zing lamah a duhna hmunah kal se a ni mai. Kekawr bul chiah hnuai lamah a inbel a, vawt ti hmel pawh a pu chuang hek lo. A ke lah chu a bal pawh em em a, a ke thiah mawi mah se a balh hmel ngawih ngawih. Kei mipa chim lim leh mi chengvawng tan chuan a hmuh mawhawm hluah hluah. Kan zia a inpersan lu lai em a ni. Kan inlan phakna kan thleng ta a, a muhil nge a thaw sak sak mai a. Kaihthawh ka duh rualin hetia a muthilh theih chuan a harh phah deuh ka beisei a. Minute 15 dawn ka dinpuiin ka nghak leh rih. Biak tlakin han awm phawt teh se. A hnu darkar chanve velah Vansang tia kovin ka sawi a, a rawn rum ṭiah ṭiah ringawt. Vansangkim ti nawn lehin ka sawi leh nawk nawk a, phelh deuh phang hian a rawn meng chhuak ta a. Nichin ai chuan a mit meng pawh a fim ta deuh. In inai haw duh si loh chuan ti hian car ah lo awm la, naktuk khawvar hunah i duhna hmun i pan dawn nia ka tih chuan a meng phar ak a. Chutah nui lui ngial chung hian in inah ka mutna tur a awm ve awm e, i va ui kawm chiang a lo ti hlar. Ka chhungte an awm a, mipa ngai an ni bawk. Tun ang hunah ka nupui tih loh kan inah tu hmeichhia mah ka la hruai lut lo ve tiin ka chhang hmuk. I nupui chu inah awm em ni? Ti a min zawh chuan ka insang mar tawlh tawlh a. A mitah chiang taka en chung hian he khawvelah hian a awm tawh lo, a thi tawh ti a ka sawi chhuah rualin a thaw chhuak halh a. Ka tihpalh ka hre lova, inthlahrung hmel pawh pu chuang lovin a ti sap a, ka ngawi hmuk. Ka thusawi zawm la, zing dar hnih a pel tawh. I haw duh lo va nih pawhin ka nawr lui lo vang che. Tikhan lo awm la, khawvar hunah i thiannu te awmnaah chuan i kal dawn nia. Mi pangai nih ve chuan ka thusawi i zawmin ka ring, ti a ka tawng leh hnuah min chhanna pawh ngaichang tawh lovin car kawngkhar ka hawng a, ka chhuak zui nghal daih. Kan varanda step ka rap tan chiah a, car kawngkhar inkhar ri khap ka hriat rualin ka leh hawi vat a, ka ding chut bawk. Hmanhmawh zet hian Vansangi a rawn tlan a, ka inrin hman hma hauhin ka hnungah a pakai nawlh a, kan tlu dun lo chauh. Ka nghawngah nghet zet hian a kut pahnihin a suih a, a bawpin ka kawngah a kherh hmak. A chet dan maksak lutuk avang chuan hamhaih zetin ka ding ngil a, chhuk rawh tih nachang pawh ka hre lawk bik lo. Keimah a car chhunga ri ai chuan in inah ka zui lut mai ang che tih pahin min kherh nghet sauh a, ka harh kawkin ka hria. Rang takin chhuk rawh, chhuk vat rawh ka ti zawi sup a. Kan in kan hnaih tawh em avangin ka tawng ring ngam tha bik si lo. U Bartho, thutthlengah pawh ka mu thei reng alawm, tia a tawng leh pawhin ka nghawnga min kuahna chu phelh tumin ṭan ka la a. A bawp a sei si, ka kawngah a kherh nghet tulh tulh. Thaw huai chung hian, Zu ruih pawh hian chin tawk a awm, i chhuk loh chuan, tia sawi zawm duh lo luiin ka ding ngawi run a. Rei lo te chhunga he mihring ka hne hman zia hi. Mipa ni phei sela chuan ka riak duh maiin a nia ka rin. Nula lian pangngai tak a ni a, thawm bengchheng siamna chi a nih tawh lo avang leh chhuk duh lova luhlul a chhuah tlat si avangin inchhungah ka paw lut tawp. Hmeichhe huai sar leh ngam pa tak a ni. Dim tein ka room ah kan lut ta a, tawng hlek suh a beng bulah ka ti sup. A ngawi ve mial a, ka khumah ka nghat a, sam tuai puat chung hian mu rawh khatah khan mul a, thawm bengchheng siam hauh suang che tih a ka hrilh hnuah a thutna atangin a rawn ding chhuak a, dingdi hlepin bathroom an pan a, a vawi khat tihna chu a ni lo phawt. Bathroom ah a va insil ta nge ka hre lo. Ka nu leh pa an harh ka ring lova, ka nau erawh chu games khelin rei tak men a ching a, kan thawm a hriat loh hram ka beisei. Sai Ngurpuia hian hmeichhe teng hneng lutuk kan inah ka hruai lut chu a ni si a. Zingah ka chhungte thawh hma a ka tirh bo ngei a ngai ang. Tlaia ka zu in ve te kha chu in lo ang chiah ka ni. Vansangkimi hian ka lu kai ve deuh pawh a sawk harh vek. Amah pawh kha rui angin a lang tawh lo va, a rui der hialin a nia ka rin. Bathroom atanga a lo chhuah leh chuan khumah ka la thu reng a, nichin aiin a lang fai ta. A hmel pawh a thar ta deuh. Ka chapal a inthawl a, dim fahran a rawn pen pheiin ka hmai bulah a rawn kun hniam a. Zawi sap hian, Chhuatah ka mu mai ang, Phah tur min lo pe la tiin khum sir te ah a thu a. Ka be chak lo mai ni lovin ka kham lutuk tlat. Tlem tal mut ve ka duh si. Bed sheet leh lukham pakhat ngawi rengin ka pe a, sin tur ka zawn sak laiin a mutna tur a lo siam thung a. Khuma mut tir ka tum lo hul hual. Blanket pakhat ka theh thlak sak chu a lo ban vat a, a mu nghal hmak. A inkhuh phui nghal vek bawk. Chhuat lawngah bed sheet chiah a phah a, a mu tui lo khawp ang. A phu tawk chiah a nih hi tih a ngaihtuah chungin ka thawmhnaw inbel lai ka hlip a, ka mu ve ta. Zing lam dar li a rik pawhin chhin khat mah chhing lovin ka la meng kur. Chhuat a mu erawh a che zui miah lo. Thawm lah a chhuah hek lo. A mut tirh a awm dan ngai ang ang khan a la mu ngar ngar bawk a, biak emaw pawh ka tum chuang lo. Khatiang em em a mahni ina haw han hreh mai chu thil mak a ni ti dawn ila, a nun danin a zir miau loh chuan tu nu leh pa in nge ngaithei teh lul ang. Mipa zaidam ni lo mah ila ka ngaihtheih zawng a ni lo tawp. Darkar 14 vel kan inhmuh atangin a liam a, class ten a zir laia ka hmuh leh tun inkarah kum tam a ral tawh bawk. Vawiinah ka be dek dek a ti hian ka room ah a mu ta mai chu a nia, a mak a ni. Ka lo chhing ve sek a ni ang ka nauin min rawn kai tho va. U Sai, tho teh, nula i lo hruai haw em ni? a tih chuan thawhphan awm miah lovin ka thu chhuak vut a, ka harh chiang ngei mai. Vansangi mutna chhuat ka zuk melh a, a lo mu tawh zawng lo. A mutna pawh a lo ti fel diam tawh a, ka nau melhin khawiah nge tiin ka zawt mawl tawp. Ani lah chuan eirawng a bawl a la ti zui. Rang lutukin ka tho chhuak a, kawr pawh ha lo hian choka lamah ka phei ta a, ka thil hmuh mai mai chu le. Vansangin an ṭam chhum tur a lo thian a, a sam a ṭawn sang vah a, nimina a inbel thawmhnaw kha a lo ha fel thlap. Puan dum plane chu a chawn puar khuh tawk velin a bih a, ka chapal a bun a, thaw veng zet hian U Barthoa'n min chhawr dawn a, ka nu leh pa bulah zu han ti a. Ka pa in min hmuh ve leh engmai sawi lawk si lova, nizanah in lo haw lai reng reng ka hre lo, awmpui tur i lo hawn dawn tih te sawi ve tur a nia, i nu in nupui ru emaw ti alawm nui vur vur chungin a ti a. Eng chen a tam lo tih ti tawh ang maw? Ngaihdan ni lo lutukin Vansangi ka va melh a, pawisawi lo ni awm tak hian a dar a san ak duh chauh. U Barthaw, i nu leh pa ka lo hrilh tawh a, i hnathawhna hmunah awmpui angin min hruai ve dawn tih ka lo sawi aw, nui duh miah lovin a ti zung zung a, ka ding khawng luh ringawt. Ka nu leh pa ka zah a, ka nau pawh. Ka tho tlai chu pawi ka ti kher mai. Vansangkimi pawh a thawh hma te chuan chhuah ve mai tur hi a nia, min ti buai lutuk a ka ngaihdan a pel ta. Pa, ani hi kan be lawk ang e, nu mami a lo la thleng lo vem ni tih a ka zawh chuan a lo thlen tawh thu leh bazar turin a chhuak tih min hrilh a. Nu mami hi langa lo kal thin a ni a, zanriah eikhamah a haw mai zel. Ka nu leh pa mit mei veng ru run chungin Vansangkimi an ṭam thian mek bulah ka va ding a, Min lo zui lawk teh, ka va ti nghut. Nakinah inbe zawk ang tih a min lo hnial chuan a lakah ka lungawi lo sa nen ka vin hrep ṭep a ni. Ka insum hman hlauh. Tuk pumin ka be zui ta lo. Ka nau biak nunga lah chuan hmeltha tih thu a lo sawi ve sek a, khawi a awm nge tih leh engtin nge kan inhriat tih zawng zawng hriat fai vek a tum bawk si. Nu Mami lo haw hnuah tuk thuan kan ei a, ka nu leh pa in zawhna min zawt vak lo. Amah Vansangi zawk hi ka thawh hmain a lo insawi fihlim a nih ka ring ta ber. Ka pa hi a pension tawh a, Saitual khawchhuak kan ni nain ka pa hna vang leh kan zirna avangin Aizawlah kan pem a. Ka nu in sawrkarah hna engmah a nei lo. A pasal fanau te enkawl kha a hnapui ber a ni mai. An upat ve tawh avangin inchhung chet ngai pawh an ti meuh tawh lo va. Nu Mami hi kan hnenah kum tam a awm tawh a, pasal a neih hnu pawhin langa kalin kan la chhawr reng tho. Ka nupui Mazawni nen an inmil vak lo thin kha a ni a, a boral hnu lawkah lungawi takin a rawn thawk leh mai bawk. Ka room ah Vansangi nen kan ding a, midang hriat laia hau ve maw hnar kha ka duh chiah bik lo va tin ni. Ka zahawmna ti chhia in min chhang let e rang tih pawh ka hlau hlel lo ve. Thu nep nawi sawi lo hian haw tawh rawh, ka ti sup a. Rui lo hai lova awm a ni tawh bawk a, ka insum kar duh lem lo. Ka sawi tawh kha, kan inah ka haw dawn lo. Ka pa in min vaw dawn sa, a ti sap a. A vuak che leh i tuar anga a ni mai alawm, hetiang mai mai a i tal hi ka awih thei lo. I nu leh pa rilru a na reng ang chu, ka ti nghut a. Engmah i hriat chian loh chuan sawi ve suh, khawngaih takin inremsiamna nei ila, i bulah min kaltir ve rawh, i tan hnawksakin ka awm lovang a tih chuan ka ner sawk. Vansangkim ka sawi nawn leh ang, kan ina awm turin ka duh lo che a, vawiinah chhuak ngei ngei ang che, ka nu leh pa bulah engpawh lo sawi tawh mah la ka lo hrilhfiah mai ang, min tibuai zui tawh suh ka ti hmiah. U Bartho, ka sawi tur hi min lo ngaihthlak sak la. A bak ka ngen lovang che, ka ti tak tak. Thaw halh chunga tiin min melh kar a. Ka ngawih reng avangin khuh kharh chung hian, Hetiang a awm a, mi hmuhsit nih hi ka duh bik lo, zawite a tiin a hawi sawn a. Hma lam ngun taka melh chungin, Ka vawi khat sawi chhuahna tur a ni a, tun bak ka sawi chhuak leh tawh ngai lovang, tia insut hraih chungin tukverh lam a pan a. Zing kara eng helh nei lo zet Vansangi kha chu a ang leh ta lo. Sawi vat la chhuak tawh rawh, ka ti chang fuk. Tuna ka pa tia ka koh thin hi ka pa tak a ni lo. Falak ka ni. Ka nu tia ka pan thin pawh kha ka nu a la ni lo fo a. Ka nausen laia min la tu leh min enkawl tu chu an ni teh meuh mai. Mahse, college ka zawh dawn hnaihah khan ka nu leh pa hi an inthen ta a. Chutah chuan falak ka nih thu leh ka nu leh pa awmna an hriat loh thu min hrilh a. An hrin, an rilarah ka lo nih tak si lovah chuan an inthen khan awmna tur zawk ka hre lo va. Ka zirna a laklawh avangin ka pa hnenah ka awm ta phawt a, tiin a nui lui hak a. Ka tawng ve lo hrim hrim. Hun rei tak min enkawl a, min duattu ka pa a nih avangin kum hnih dawn chu harsatna nei lovin ka tal ve mai. Mahse, nupui a nei a, fa an nei atangin ka nun a hrehawm a, ka nuhrawn nen kan inmil ta lo bawk nen, ka nu ka pan leh ta a ni. Ani phei chuan enkawlna tur che sum ka nei lo, i pa hnenah let leh rawh min ti tawp a. Khalai huna ka rilru nat zia kha. Mahni inchawm turin cheng khat mah ka nei si lo. MA ka zo ngawr ngawr a, tihian belh tur mumal nei lovin ka awm a. Hna te han thawkin in te pawh ka luah ve. Ka vanduai a kal tluang nge, ka thawhna ten mipa emaw tlangval pawh ni se ka nihna an hria a, min zuam phah zel si a. Ka nun dan a ho zova, thian ka ngainat phah bawk a. Keiman ka zir lo chu thu hran ni se, ka tal chhuak thiam tawh lo. Ka thei lo tih a fel fai taka a tawng lai chuan ka lo thlir reng a. Dawt sawi hmel a pu lo. Thu dik a nih leh nih loh chu ka la hre thuai ang chu. Ka lo lan hma pawhin i tal thei a, nimin maia inhmua inbe ve satliah kan ni a. I awm dan turah sawi theih ka nei lo va nia, sawi pawh ka tum lem lo. Tuna i nun dan hi sim la hma lam pan tum rawh, ka ti a. Thil pakhat chauh min tihsak rawh, pakhat chauh, a ti nawn leh a. Enge ka lo ti hmuk. Fiah fak leh za map lo hian pasal nei lova sawn pawm ka duh a tih chuan Vansangkim ka lo ti nghut. A zak lo ka ti. Min zah lo ka ti bawk. Mi ze mak deuha nei leh a hmel thatna ka hmuhin ka hria a. Mahse, hetianga pawisak nei lo lutuk leh rilru tenawm a pu hi ka huatna ti zualtu a ni. U Bartho, pasal nei chi ka ni lova, heti reng hi ka ni dawn lo. Min enkawl ve tu tur fa ka duh a la ti cheu nia. Tun atanga minute sawm ral hma hian kan in hi chhuahsan ang che. I hmel hmuh leh pawh ka duh tawh lo. Hetiang hmeichhia hi Mizo zingah in lo awm ve thei tawh a nia. Rap thlak lutuk, chhuak ngei ngei ang che ti khur khurin room ka chhuahsan nghal. A thluak a buai a nih loh pawhin a chhul a tha lo hial ta ve ang. Thutkhawmna pindanah ka nu leh pa an lo awm a. Bawia, i nula rawn hruai haw kha khawi lam mi maw? ka nu in a lo ti a. Vansangi a nih kha, nu Mami puitu tur atana ka ti a nia, ngai leh lo mai teh se, hnathawh tur dang a hmu tho tiin dawt ka sawi ringawt. Nia, kan inah chetna tur a tlem emai, i duh lei thawhna hmunah hruai la, a tangkai phian mai thei asin, ka nu in a tih laiin Vansangi a rawn tawng chhuak a. Hawi valh valh pahin, Zan khat min lo mikhual a ka lawm lutuk, U Bartho, ka thil sawi kha aw, tiin biak zui hman miah lovin a chhuak nal nal a, ka thaw huai mai. Nichin lawkah a lungngai hmel te kha hmuh tur a awm tawh teuh lo. Mi zia engzat tak nei ang maw? Ka nu leh pa in an sawi zui ka hlauh em avangin ka kalsawn nghal daih a. Dawt ngial ngan sawi hi ka thiam loh zawng tak a ni. Pa tawng tam lo nihna ka lai a, dawt ka sawi ve chuan ka hmelah a lang vek. Ka kum leh ka hna ngaihtuah phei chuan Vansangkimi buaipui hman ka ni lo. Vansangkimin kan ina chhuahsan atangin kar a liam tawh a, ka thawhna hmun Jorhat pana ka kal hun pawh nili chiahin min dang tawh bawk. Khatia a chhuah khan ka ngaihven zui lo va, a chanchin a sawi zawng zawng pawh thu dik a ni tih a hnuah ka hre vek tho. Mahse, lehkha thiam leh nula pangngai tak a ni a, a eitur dap chhuak thei tura mi vengva a ni bawk. A tum a ruh tawk lo va, a ni khua lovin a puitling lo ka ti em avangin ngaihven zui tlakah ka dah lo a ni ber. Vawi khat mah min rawn call lo va, kei pawhin ka be chuang lo, a tawk a ni tawp mai. Chan Marikawna ka awm laiin ka nauin min lo call a, I thiannu kha a lo kal leh a nia, hmanzana mi kha a haw duh bawk si lo a rawn ti ta mai. Haw tir rawh ti eng ang mah ila, Vansang Tawli pawisak nei lo lutuk kha a haw dawn lo tih ka hre chiang. Kan in lam panin ka haw ta nge nge a, kan veranda ah ka nau nen an lo thu dun a. A hmel te reuh hi chu a tha thlawt a ni. Biang sum langin a nui var var a, a ha var rual tak pawh a lang thap. Min hmuh ve leh, U Bartho, ka insiam vek tawh a nia a lo ti a, ka lo melh kawk ringawt. Ka nau inchhungah a lut a, kan pahnihin veranda ah kan awm a. Ka lakah hian eng chiah nge i duh ti a ka zawh chuan mitmeng dul raih hian min en a. Ka sawi ang kha a ni mai, i hnenah kum khat min awm tir vel a, a bak duh engmah ka nei lo. Thluak tha tak nei leh scientific officer i ni tih pawh ka hria. Fa ka nei thei nge thei lo nang nena en chhin ka duh a, i inchhung enkawltu angin ka awm ang, hlawh ka phut lo va, ka lo rai a, fa ka nei thei hlauh a nih chuan ka dam chhungin ka ti buai lovang che, ka ti buai miah lovang che, uar leh duhthawh takin a ti a. Ngawi hmak rawh, mipa dang zawng rawh ka ti hluk. Mipa dang ka duh lo, nang chuan min ngaizawng lo va, ka lak atangin engmah duh i nei lo. I hna kum khat ka thawk anga, ka duh ang hi min tihhlawhtlin sak rawh a ti mauh mai. A ni leh ni lo angin a thu tak em em a, a mitmenga tawrhna leh zahna lo lang pawh ka hmu ve tho. Enge kei kher min tih buai? Dam deuh zawk a ka tih chuan a nui hak a. Thluak i nei alawm, Mizoramah mualpho nawn ka duh lova, i thawhna hmunah engkim ka ching fel thei ang. Helaiah chuan mi hmuhsit ka ni a, kum khat chhung ka hrawk i chawm anga i tisa mamawh ka pe ang che, inring tawk lutuk a tiin a dak larh a. Sawi ber tur pawh ka hre tawh lo. A hmel, a pumrua ka en a, a nalhin a hmel tha si. Kei, nupui neih ngaihsak lo leh hmeichhe ngaihven miah lo pathlawi hian ka nep phal dawn em ni? A it awm nasa mai si a. Tuna a lan danah phei hi chuan thisen vawt khang tawh pawh minute khat lek chhunga tilum thei a mawi a ni. U Bartho a rawn ti chhuak sap a, ka phu zawk. Ka lo suang tuah leh vak pek a, a va ho e. Blood test kan nei ang, min zui rawh tih chiah ka sawi.